TikToker Amif Ko hian thian pahnih internet lama a chat puila hian thil danglam tak mai thleng hi hmufu in chu thil chu TikTok lama hian aron pho chuaka Amif Ko hian thian pahnih te chu komin khoi hmuna khosa nge an ni ti te chu zotin hlim tak chuan anin kom tlanga ma se thil dan chu aron in thlak ta dai mai Hola. Hola muchachos, ¿cómo andan? Para, yo a ustedes los conozco. Pues a Argentina no hemos ido, ¿eh? Así que no. Sí, yo los conozco. ¿Vos no te llamas Javi? ¿Y vos sos Juan o no? ¿Son de España o no? Mi nombre lo pone ahí, que es mi cuarto, pero... ¿Son de España o no? ¿De Madrid? Sí. Sí, yo que ustedes no lo Pero puedes gastar la IP. crean. ¿Tienes nuestra IP? ¿Eres de esos que buscan la IP y esas cosas? ¿Qué hace? Este pavo. Chicos, ¿les puedo hacer una consulta? ¿Ustedes qué estaban haciendo en su casa? Pues nada. Esperar, que ahora vamos a salir de fiesta. Estoy solo en casa y le he invitado. ¿Solo? Sí, solo. El gato. Bueno, con él. El gato que está abajo. No ¿Qué le puede pasa? ser, chicos. Yo vi que esa puerta que está enfrente se movió. ¿Cuál esta? ¿La de Javi? ¿Sí? Yo vi... No. Yo vi que la puerta que está enfrente suyo se Ah. movió. Esa de ahí, nada. Les juro que vi que esa puerta se movió. No, mira. Mira, nos está vacilando, o sea. No, chicos, no. Yo lo vi con mis propios ojos. Yo vi que esa puerta de manera lenta se abrió y luego se cerró bruscamente, chicos. Nos intenta meter miedo, No les estoy mintiendo ni por mucho menos, por favor. Yo le juro que por mis ojos y por lo que más tengo en mi vida que esa puerta se movió. Imposible, no hay nada. Así que, y mi gato está abajo. Es imposible que se mueva nada. Nos está vacilando esto. Literalmente es el típico. Se ha quedado pillado. ¿Qué le pasa? Atrás suyo hay alguien. ¿Cómo que atrás? ¡Me cago en la puta! thian pahnih te hnung lampang room kawngkhar hi ron in hongin Amif Ko hian chu kawngkhar in hun thu chu a ron hrila thian pahnih zinga pakhat zawk chu tho chukin kawngkhar chu avakha tha a anni pahnih bak tuma an omlo thu chu a ron suya a hnu loka chuan piandum tak mai hi kha kawngkhar in hunna tho khan run ding lein Amif Ko hian he thil hi lo hmu le in a ron hril le a an va hoi phei chu an hmu ve ni ti chiang takin an omdan atang hian a hriat thei nga la an tol rok maya chu vele an online chat po hi a in disconnect zui nga la ni Amif Ko le he thil lo hmu tu te hian heng tlangwal pahnih te ina thil thleng hi makan ti in angai na chu an hrelo hle ni kumsang ni somni pahnia thil thleng kha ni in kumni zet aliam le hnu poin kumin sang ni somni palia po hian eng thil chi nge nia khamizana thil thleng kha an la hre thei lo wani hemizana hian eng tlangwal pahnih te hian ramhoi lampang thil tongin chu thil chuan an online chat lai hi aron troi om ve ani mai thei ani kan thlir ho le tur hi Japanese paranormal investigator Kakatsu Binchu TV tia inda hian aron posa Kakatsu hian hotel hlui pakhat Southern Japan lampang munami hi atlowa thin phut zoi theina tur thil hi he hmuna hian atonga he hotel hi anei tu chiat to na wanga aboral hnu in kumsang ni pakua dei to khan khar aloni towa hemi tang hian tharauten omnan an hmang ve ngal ni turani soihran ani zui ngala huning mochen afan kwal hnu hian Kakatsu chu ani tupa office hian cholha damri tur chuan athuwa ma se heta chi hian ani thil hla omzet mai chu atun tak ni
何の音？ちょっと待って、何今の？え？何え、ちょっと待って。thil tla thawm ni awm tak hi run awmin a tiral khel ngal hle mai a chuta a hnung lampang a hian thawm chu run awm leh ngalin a va hawi le chi chu a thil hmu wang hian a phu chiang kher mai kut var dang luap mai hian a lo ban lai hi hmu in a hnung zawng hian a tlu phei rok mai ani he hotel nei tu boral ta thla kha ani thei ngem le nge he hotela lo thleng to thin boral to thla jok niang le he kut dang var luap mai hi tu kut chunge ni tang le Reddit account pakhat Spasian video pakhat hi perfectly cut streams subreddit lama hian arun pho chuaka a original source tak phei hi chu hriat thei ani to lovani no pang thian ho hian in lua to lo ni om tak hi tlo in basement thim rui mai mun hi an fangkula an in ti hlim na chu hlo tho na chuan arun thlak zo ta ni There's a candle. Is that a f***ing candle? Is that a f***ing candle? What the f*** is that thing? Oh, I want to see what the f***? Lights off. Lights off, dude. Turn your f***ing lights off. What the sh**? I can't see shit. Oh, shit. I can't see shit. Wait, hold on, turn your flashlight. Bati in chi hi zuk mu in chuta eng thilemuni hi bati ma chuan arung kal phaya a thim deuh wang hian eng thil chiang nge ni ti chu an la hre thei mai lova mu chian tuma laita an va chhun chi chu mi hring ang tak eng thilemuni hi arun wak phaya an laitina ava chhun fu an va mu chi chu lau bak lengin an tlan che zui ta ni skin worker lampang te ani an ring hloma heng mi pano pang ho hian he basement a hian thil dang lambik tak eng thilemuni tak chu an tong nge yani ti he an video footage atang hian a chiang viau mai Zinkhovar chian ma deuh hlek hian Essex England muna hian thil dang lam tak me thlenga Lisana than chuan a ui chu kain a kal chuak thina he hi tuk tina ati dan thina ni tuk khat chu a ui kai chuak tura kong khara hong hian thil dang lam tak me tongin in chung lama chuan atlan lut le ngala eng thilemuni hi lisai bula hian arun thloka chu chuan ti hlavin akut chuan alo vei kianga heti hun lai hian chiang takin alo en lova ma se nuwa uluk deuh zoka hemi truma thil thleng an en le chu makati in ferry tak tak thon thua miang kha atong ta ni in a in hriani uluk taka han en hian ran nung satlemo pheng phelep me chi le lian pui kan tiak chi kha ani chi mel lawani cartuna le thon thu vela kan lo mu fo thin ferian soi kha ril ruwa lo lang ngal lo thei lawa enge niya irin vele atak tak ni in iring ve em hetiang lampang lek lek thil tho hi rum kha chu midang hian pa ka hian an lo tong ve a hei po hi mak takani uluk devin ilo en teang Oh, wow. Big apples. Very big apples. Are they still on it?
They all fallen. Some there, and most of them are on the floor. And Oh, yeah. What's that? Yeah. Oh, look. What's what? There. Yeah, look. Right up there. Insect or something. Is that an insect? Let's have a look. I don't know. Oh my god! Oh. Apple kunga hian ran nung dang lambik tak hi mufu in thla chu an lo la a dragonfly dai dep lampang ni hian an hria a ma se ron thlok chi chu mi hring pian ang chi zuk neya mole makve tak chu ni heng thil te hi thon thu mai mai an lo ni moti nak lain atak tak an lo om renga moni don ni hetianga thla lak fu tur an lo omani si chuan alim ni lovin atak ngei an ni mai lawang mo le amba bambi Melbourne Australia chengle athian nu tianai te chu McDonald House kota hian ding in thil te chu an eya heti motora an omdun mek lai hian he thil hi aron thleng ta phut mai ani Oh my god, Tiana, go! Go! Oh my god, oh my god! Oh my god! Tiana! It's okay, honey. Tiana! Tiana! Oh my god, oh my god! Peter Melrap omzet mai dan det John B lampang ni om lek hian an motor kong khar tang hian aron en kur maya kong khar te chu ron hon atuma an hlaulu tuk nui za boxi hi an tre tuar mai ani report then khata tanga alan danin he Peter rap tak mai hian mi inte apartment tele mi motor kong khar te hi hon tumin asoi chiam mai thin ani ome rampil rila zan thima mani in kan muve palang ti chu hlauom takani hlau luata lukol rot khopin kandam lo mayang ti te po hlauom takani mi hring dam lai chu ani ngei sia rap om ve the tak chu ni mi pakhat hian zan lama awa chuana lama hian tuti po hriat lo kong sira lo ding hi mu in akal pel nge chu angai sia a hlaule maktilutuk bok hian a phone chu phorin a thil mu chu a kamera chuan a lo rekota guys, gue baru dari Indomaret dan gue habis belanja di Indomaret dan sekarang waktu mau balik ke kos dan di ujung itu kayak ada orang atau apa gue nggak tahu ya guys, dan ini cuma jalan satu-satunya untuk ke kos gue gitu. Oke, kita deketin aja ya, oke? Pelan-pelan. Gue nggak tahu ini orang atau enggak ya. Gue nggak tahu apa anjir. Hilang anjir, kemana tuh orang? Anjir bangsat, hilang guys. Tu tak chu niang mo akal pel lai khan alam lo hoi si kha asam thla de uwange ni a mel reng alang thei mi lo a thim vek ringot mai ani a hlaulu tukan tlan pel awa hoi le chu alo om to reng lovani tu tak chu niang mo ram hoi le thla ten hlim thla an nei lo kan ti boxia hei hi chuan hlim thla anei ngei boxia ma se tu chunge eng thil chunge ni tang le kan thlir ho le tur hi Mexican hip hop group pakhat Cartel de Santa TV10 an thil ton ni in 66 million te meu main he video kan thlir tur hi an thlir to ni an niang milarin paranormal thil an han tong ta mai chu
makti atloin skeptics hetiang lampang omring lo tu te ngei poin makti in an mengbial ko mai ni uluk takin eng thil chia chungen ton ilo thlir teang ilo muem an motor ma hian mihring ang tak mihring dam lai ni lo ti hriat tak si hi aron ding chuak lai hi alo lang theia tlema an hlia le hlek chungin alo bo manani mihring chu ni se abo man arin om chi lavani kartel ti santa te hian ti pal thil tu tak takin an lo lafu ani mela hei wang tak hian paranormal lampang omring lo tu te ngei poin mak an ti pha ve em mai ani mihring ani lo ti achiang sia thla lampang nge ani ti achianga mak takani